kumsom paruka upa libi chu rual polo ve tak mania omnom ti chi ania summer camp an zo nu chuan an ina ho turin alo in puat cha me kani anu ming chu Michelle ni in love story ziak thin ania anu chuan an school atringin aron hruai hokonga chuan afanu nen ti dunin ngai zong anei le nei lo te chu anu chuan azota an hlim dun le Michelle chuan motor ain khal chok tir vela libi te chena in hi ram hnuai dil kama ommani inan va thlen chuan anu pasal hual zona dila tanga run chuak chu avahmua ruak deuh thoa amu chuan amit ala son hlei theilo libi bul aron thlen chuan ina alo ho lo lom nan mal somna ani hi ti pain bracelet alo pe a libi in anu bial pa chu avoi khatmuna tang chuan alo star ru hle a anu kumsomli pahnia upa chu engtin nge adu thei jok tina ngei tua libi chu aruma lutin athom nonei nalle sexy thei angber chu azonga zona mitmua duom takalan chu atum berani zanri ai turin chauka alu thla Michelle le John chuan imoi lutuk tin an lo fak luama zo an ei lai chuan anu hnena John anen anin tondan chan chin te chu azota Michelle chuan story azia laya anin ton thu in alo chang John chu enge a tho thin zot vele in luilama cheng thin ran nung te pian dan le nun phung zir chiang mi ani thu alo soi ve bok athil zir thiam te chu John chuan a mu hala libi chuan alo ngai na telani John chu athil ei hakin alo khua lui kama athil ei te chak turin a tho chok ngal Michelle chuan i tha em ti pain alo khua chuti lai chuan libi dar azu khoi pa zeu mai libi chuan zan mut pain John an a khoi lai te chu angai tua leta anu bial pa zuna chuan alo uai reng mai chauka a tuin turin a tho chuaka anu ruma tang chuan thoma hretlat kongkhar hnuai atangin bi thlak atuma alampana local hlimthla amu chuan aruma alet le ngala amu hil dermal mak chumi hnu chuan John chu aruma ron lutin libi kuma mu chu ngoi rengin alo ena atuka chuan John ale anu chauka an lo in chai vel chu avahmua athik em wang chuan valutin avati boi nge anu bula chuan kan ni poimo tak ani hi theingil su o ati ngala chuni chu libi le Michelin an bom phum te honga an chung khat laina nai kalta te hriat rengnan lekha a thuziak an nu chiani ani bom an phum nu chuan libi in anu hnena api le pu te angai sak tok lo thu a hrila anu chuan ipu hian min hotlata katlo thapei lovani tina lo chang chumi hnu chuan libi chu dil kama kalin John a havamua John chuan inu hi alano panga kumsom thum panga chau alani bok kadu ve tak tak ani ti hi hriala ahmangai lutuk che sin tin alo hnem ve ni libi chuan leya lungmak tak chu chhar atum lai takin tit lian takin alo se a John a chuan mak tak main alo ti dam sak libi ina alet le chuan anu chu dam lovin alo mu a aron har nuin afanubula chuan John an in nei puya asom thu le o tia a chan thu chu alo thila chu thua hria chuan libi chu thinrim takin in hnuaia alu thla an in hnuai lo danglam tawak chu mak ti takina en
John a chuan ran nung en chin na tur hmuna alo hmang ani luya cheng thin ran nung mak tak alo khoya John chuan lo hril fia in chu thil nung chu tuifin ria ta le luya an om thina an dam kho chuanan ran nung dang thi sen te chu an hip thin ani alo tia athil zirtir te chu libi ril ruwa alut lo hle John anui hmel le ataksa te chuan alung adum hlia ne hemi nu hian John a ran nung endik tur lak puin dila longin an kal duna libi in aron thutlang thut mai John an thi sen a hmu chuan a hru fai vata a thi sen chak chu a hmela alang thei ani John a chet dan ten om tak chu libi chuan mak ti takin alo ena in an ho nu chuan libi chu in bualin John an parda phena aron hnim vela libi in a bracelet pek an phel chuan abun na John chu alo senwal kul mai libi chuan alo du ruk ve em thin John a chu a hlau ru tran tlat a thian thaber Marley chu bia in an ina local turin avasoma Marley chuan a man vele aron kal tur thu in alo chang chumi zan chuan libi chu light sen phezeu zeu reng chuan atimu hil theilova tukvera avada chuan John a dil chunga thil eng mak danglam tak pana akal chu azuk muthaya lau thong takin anu room avakik ngala Michelle chuan alo chang lo libi chu pona dil en fia tur chuan a chuaka uluk taka en lain John a chu nunglama tangin aron kal thut mai John an thom noro vek a ha a hmu chuan makti takin luya alut lai a hmu thu chu a hrila John an i thawa ani chu tin alo chang atu ka chuan libi in anu bedroom a aluak chu avamu a anu chuan kho chunga damdoi le rai lo test na leiturin alo tir khwa chuan John mel ang chin mei chedang akal puilai chu a hmu a zuiru katum lai takin dornei tupa in alo ti ding adam doi leiman alo la pelawani inawa thlen le chuan a thian nu Marley alo oma anu damdoi petura avalu chuan John a chu Michelle damlo boi puin ina alo om renga mak ati hle chumi nu chuan a thian nu bula kalin athil ton mak tak tak te chu engkim a hril veka Marley in inu kan hril nge turani alo ti ve bok Marley chuan athil hriat te chu hril turin in chunga a chowa chuti lai chuan libi chu an thom ngai thlak tumin thu thlenga alo ding sanga engma an thil soi a hriat thei tak silova chuan khuma amut sana aron harle chuan a thian nu hmu tur alo omlo Marley azon kwal na lama anu le John a hlim taka an lo thudun chu awak mu a anu chuan ni chin deuh khan Marley chu a hoto alo tia a rai thu hlim takin alo hril bok anu chu besangin John a hi itana thalo i hre chiang lovani alo tia anu chuan min thik wangani tin alo vin hrep mai John an duat mel taka anu akwa pa chuan libi chu avasiai zawa libi ngai dan a pelta anu chu John a laka portion atuma Michelle chuan na takin alo beng libi thinrim chuan anu kumdik tak chu kumsom thum panga nilovin kumsom li pahni ani thu a soi chuaka do ta hril ti a hriat chuan John chu thinrim takin a chuak chumi zan chuan libi in chunga thoma hria pona chuakin alo en fia engma a hmu tak silova chuan in chunga alet le
Ruma pan lain anu ruma trangin thom a thele a. Ava bi thlak chuan John anen an lo om dun mak ati hle. John a hnung zang ron pong trek trek chu ava mu a. Lavin aruma atlan lut ngal. An thoma re nu chuan anu room ava en le a. Tuma an lo om to lo. Anu zongin torchlight nen pona achuak ngal. A mu zo tak silova chuan a cellphone a call atuma. Thok le khata zan masa a dila thil eng a muang chia kha aron eng le a. Dila chuan lut phei ngalin engma tuichunga chuan a mu thei lo. Anu car chula in dil chu motor headlight ta chun atuma. Adu ai thui atlan lut. Abek chuak thei to si lo. Motor atanga chuakin a headlight chun thei chin chu a ena. Dil chunga chuan thil mak tak azuk mu thei ani. Lau thong takin ina alet le a. Anu chu biak atum le. In hnuai lama anu cellphone ri chu a hre theia. Anu ringtone chu chuin in hnuai a chuan azuk lut thla. Jonan bracelet a pek abun na thina chuan symbol mak danglam tak lo om reng chu a mu a. Chuta an hoi pheinak chuan anu chu luya om thin ran nung ada na tengka alo phuar beta. Anu ban reka symbol abana omang chia chu a mu bok. Akut tron na phel atum lain anu chuan afanu chu arin lo wanga ngai dam lo dilin I thei lai hian plan chuak ro alo tia. Chuti lai chuan libi in pen thom a hretatlat. Bi ruk tuma atlan pa chuan chiom na bucket apal bua. Abi ruk na trangin ram samak tak ke chu ava mu thei. Chial tui aron dai chuan let le in John a but buna ron kal a mu a. John chu mishing ani lo ti alo hre thiam ngal. Miseli chuan ram samak tak nei turin naw alo vei me kani. Nau te mak dang lam tak chu a hring ta a. John a chuan lak sak ngalin aka atangin thil pol a ir chuaka nau te chu ai tirani. Pona a chua nu chuan anu chu libi in alo phel ngal sok soka. Police phone atum atlang thei bok si lo. Apia loka khol dang lam tak ava mu a. Chu chuan signal a block ani ringin a vot chengal. A call thlang thei ta. Phone atang chuan police te chu engkim ava hrila. Anom na hun chu soin rang taka local turin acha. Police abiak molmol lai chuan a thian nu marli ruang chu tui om na tengka ran nungin athisen an lo hip sak chu a mu a. Chuta ading chuak chiat ti in John a chuan alo reka. A phone ken lai chu ati chiat sak ngal. Libi chuan a hmaya chiom na burin a chua. Baketa chi chuan a lei zui. John a hmai chu a kang na samai. Rang takin anu chu teng atang chuan ala chuaka. Anu hmai chu alo pil na sato. A thei ang tokin ina tang chuan a pom chuaka. Chuti lai tak chuan Johnan nung lama tangin alua alo vua. Ni khoshelovin aom zui ani. Libi aron harle chuan mun pakhata alo phuar beta. John mel ang pu te chu ron chukin bang antikwa a. Chuta chuan meichia ni khoshelova om anlo om trevani. Libi chuan hlau thong ti hriat takin alo en renga. John a chuan aka atangin thil pol aron ir chuak le a. Libi chu a ei lui tir.
Libby aron harle chuan water tank maktak chunga alo oma mei chedang an lo om ve bok aomna chuan tui aron khat tel tela atal buai hle a tho cham chuan thok an la a tui chunga a tho thei ti a hriat chuan aron nui chuak